A hmasain Lawngtaino Pastor Mission Convention chhimtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin zavaiin chibai ka buk cheu a ni. Zani hun te hi hei tianga ka dihhmun a nih tur hi ka mumangah pawh ka ngaihtuah ngai lo va. Lo ah ka awm a, vawk chaw vawk ken enkawl a. Fapa tlan buh ang mai khanin vawk chaw ken kawlhna hetiang a tha zawk hun Pathianin mi rawn pe te hi kan Pathian hi dawt a sawi ngai lo ni. A mite ngaihtuah thin tih hi zaninah hian ka chiang em em ni kimah hian. Chuvang chuanin hei hun hi inkhawm a tan zan a ni vang nge ni? Ka duham chu Pathian ngaidam ta sela. Mizo te hian a tawp lam hi kan uar thin a, a bu lam hi pawimawh zawk a ni tih hi kan thinlungah te pawh awm ta sela a then ka hria. Tichuan hei Naktulma te hun tawp hma chuanin tuna hei kan thupui khi a hmanhmawh thlak khawp mai a, dak ula lo te en ru tih a ni. Thupui khi a hawntu. A ngaihtuahtu kan nih hi a pawimawh em em ni. Le Pathian hma tawngtai nei lukun ang u. Amen Hallelujah Amen Lalpa i remruat dan te i kohhran te ngaihtuah dan te a takin zaninah kan hmu leh ta avangin i hmi chu fakim rawh se. Lawngtlainawk Pastor Bial chuan plan leh budget te siamin zaninah hi Lalpa Mission Convention kan nei tur te hin ro kan rel a. Zaninah kan rorel te chu a reltute fel lo hle mah ila i kohhran ho rorel i ngaihtuah a, zaninah a takin mi thlenpui ta hi kan ti a ni lova, i khawngaihna ni kan hria va ropui em lawmthu ka rawn hrilh che ni. Lalpa zaninah hian hei thuchah te kan ngaithla dawn a, speaker tha tak tak te min pe te hi Lalpa a va ropui em. Zaninah ni pawh lei leh ka te a pawimawh ber chu Lalpa zanah hian sum leh pai ni lo i aw te hria a, thlarau tanga thuchah te a sawi thin turin i thlarau thianghlimin kan speaker pawh i tanpui ka dui kutah ka rawn hlan bawk a ni. Mipui local ho te pawh Lalpa kan ngaihtuan te hi a vak a vak thin a ni. Zaninah chutiang laka te nang min veng la, zaninah thuchah kan ngaithla tu te hi Lalpa nangmah aw a ni tih Reng chunga kan ngaithla thei tur leh kan hun hi a bul i tan ta tawp thleng in kaihruai turin Lal Isua Krista hmingin ka lawm ti le. Amen. Tawng pawh ka thiam ve khawp mai ka ti. Ka lo theihnghilh ang ka hlau tuk a. A kim lo kha chu in lo bel thiam mai dawn ni aw. Ka program sir te kan nei vek tawh a. Khatiang khan zaninah hian kan kal mai dawn a ni. Tunah hian mi sawmnama kan secretary kan hriatute puang tur lo sawm lawk ang u. Le, zanina Pathian chibai buk tura lo kal khawm zawng zawng te Inzavaiin Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk che u a ni. Kan ngaihthlak tak ang khan hei Lawngtlai North Pastor Bial in Mission Convention nei ve ila tiin kan han rel a. Pathianin kan duhna te hriain hei Speaker tha tak mai kan AGS Mission Rev. Doctor R. Lalthanmawia min pe a, lawmawm hle in ka hria a, hmasa in hei kan dilna te, kan sawmna te mah hian min han ngaih pawimawh sak a, hun chep tak karah rawn kal thei hi lawmawm kan ti a, lawmthu ka han sawi hmasa bawk a ni. Kan ngaihthlak tak ang khan kha. Programme kha kan sawi pawr pawr anga kan lo eng lo theihna turin zaninah hian min hruaitu helaia kan chairman-a hi Upa Beichhua a ni a, ani hi lo ding leh lawk nghe nghe teh se. Lawngtlai North Pastor biala kan Mission Chairman a ni. Awle lawmawm e. I Vice Chairman Upa Kela Lawmsanga lo ding leh sela aw Upa Kela Lawmsang kan lawm e thu rawh le. Ani hi kan Vice Chairman a ni a. Secretary hi Upa PC Lalkima ka ni a. Assistant Secretary hi rawngbawltu Si Lalven Hima a ni a, ani hi a lo tel thei lo a, vawiin lamah programme dang deuh an nu thlan te an sawn a, chumi vang chuanin a lo kal thei lo niin kan hria, pui kan ti hle. Kan Treasurer lo ding ve leh sela rawngbawltu F Hmingthanmawia a ni. Assistant Treasurer kan neih hi rawngbawltu H Vanlalpeka a ni a, Lawngtlai North Pastor bial atangin South lamah min pem san a, hei a aiawh kan la dah fel thei lova, kha kha i Assistant Treasurer kha kan nei rih lo a ni. Tichuan kan programme ah khan kan ngaihthlak ang khan umm hei zan inah chuan zaipawl kha thingkah kan nei a, tin solo kha nula F Zonunthari Kanan a ni a, report hi electric mission atangin kan ngaithla dawn a, kan speaker chu kan sawi tawh kha. Naktuk inrinni zingah hian Pathian biak inkhawm kan nei dawn a, inrinni te anih vangin bazar leh eng emaw thil pawimawh te inrinni chuan kan neih thin avangin tan huna kha dar 11 a ni dawn a ni tih kha lo hria ila tha awm e. Ni 145 ah dar a riang a 11 ah tan tur a ni dawn a ni. Tah khan hruaitu turin rawngbawltu Si Lalven Hima Assistant Secretary a ni ang a, Zaipawl kha Electric Veng, Solo kha Tlangval Ke Lalkhawngaihsanga Peniel a ni ang a, Reports kha Kanan Kohhran atangin kan ngaithla ang a, thuchah Speaker atangin. Tin, Tarik ni ruk May 2023 Inrini zanah khan Pathian biak inkhawm kan nei leh ang a, hruaitu Upa Kel Lalawmsang a ni ang a, Zaipawl Kanan leh Lawngtlai North Pastor Bial Zaipawl beisei an ni a, Solo nula ti Lalhlimpuii Salem ni ang a, reports kha Peniel atangin ngaihthlak kan tum ang a, thuchah kha Speaker hnen atangin kan ngaithla leh dawn a ni. Ni sarih May. 2023 Pathian ni zing Pathian biak inkhawm kha hruaitu Rev. Lalbiakhlua Chawngthu bialtu Pastor a ni dawn a ni. Tichuan, thupuan kha Secretary BCM Salem atangin kan ngaithla anga Zaipawl, Peniel leh Lawngtlai Area Baptist Choir beisei an ni a, solo kha nula K Lalchenpui Thingkah nia. Reports, Salem Mission atangin ngaihthlak a ni anga thuchah Speaker hnen atangin kan ngaithla leh dawn a ni. Ni sarih, Pathian ni chhun chawhnu inpawl khawm kan nei anga chutah chuan hruaitu rawngbawltu F Hmingthanmawia Mission Treasurer a ni anga Zaipawl kha BKHP Salem Unit leh BMP Kanan Unit te kan beisei a. Solo kha nula ti Lalhlimpuii Salem ni ang a. Tichuan mission chungchang ka hriat tur pawimawh speaker hnen atangin ngaihthlak a ni ang a, hemi hnu hian zawhna leh chhanna te a tul ang zela hun hman tur a ni dawn a ni. Chu chu dar khat leh chanve chawhnu dar khat leh chanve ah kan tan theih turah kan inngai dawn nia. Tichuan ni sarih May 2023 Pathian ni zan Pathian biak inkhawm kha hruaitu Upa PC Lalkima, Secretary Bial Mission Committee a ni ang a, Zaipawl kha Salem takin kan ngaithla ang a, Solo kha nula Lalnunpui Electric Veng Reports Thingkah thuchah kha Speaker hnen atangin kan ngaithla dawn a ni. Tichuan kha note-ah khan inkhawm var vuak hun leh tan hun a kha a awm a, khatah khan eh. Zan inkhawm dar vuak kha 6:45 ah dar a ri anga, tan kha dar 7 zan in ang kha a ni anga. Inrinni zingah khan kan ngaihthlak tak ang khan dar 10:45 ah dar a ri anga, dar 11 ah kan tan dawn a ni. Chuan Pathianni zing dar vuak kha 10:15 ah dar 10 nilin 10:15 ah dar a ri anga, sawm leh chanve ah kan tan ve thung dawn a ni. Tin, Pathianni chawhma tih khan a lo inziak palh a kha chawhnu dar vuak dar 1:15 ah dar chawhnih inpawlkhawm kha kan vua anga tan hun kha dar khat leh a chanve a ni dawn a ni. Chuan convention chhung hian thawhlawm inkhawm apiangin kan nei anga kan thawhlawm te hi Bial Mission Relief atana hman tur a ni. Kha kha. I kan lo hre dawn nia. Tichuan, tawi tein report kan pe ang e. Hei, Lungtlai North Pastor Bial Mission Committee hian hmalakna hrang hrang te kan nei ve a. Chung kan hmalakna thenkhat te han tarlang ta ila thain ka hria a. Umm. Missionary chhungte amaw missionary emaw damlo an lo awm hian he Lawngtlai North Pastor bial hianin i Lawngtlai chhunga damdawi in pathum i Christian Hospital ah te, Civil kan tih ah te leh LCMC a damlo Missionary emaw an chhungte emaw an lo awmin cheng sang thum hian kan kan thin a. Tin, Headquarters ah hian kum tin cheng singli Headquarters target hi kan pe ve thin a ni tih kha i ka han sawi duh bawk a. Tin, Missionary 40 tan Kohhran Bank hi kan laksak thin a, kuminah pawh kan han laksak leh a. Tin, kan bialah hian Missionary Deputation Furlough an lo awmin cheng appeal an neihin cheng 4000 an pe a, pocket money 4000 kan pe bawk thin a. Chutiang chuanin appeal nei leh nei lo a kha kan ti danglam chuang lo a ni. Tin, Lawngtlai town chhunga Baptist Masi Sangati kan ti a, Baptist Masihi kan tih mai a kha thawktu pahnih kan nei ve a, he mite hi cheng 3000 3000 hian kan tanpui ve thin a ni. Nikumah pawh khan cheng 6000 in kan tanpui a, an hming kha Pu DS Lalhmahruaia leh Pu Besnath Bihari. College venga awm te kha an ni. Tin, missionary damlo ram pawna panpui ngai te an lo awmin cheng 5000 pek thin an ni a, kha kha i nikumah khan ram pawn pan em kha chu kan hre lo a, kan pe lo va, kuminah hian enge kan an dawn kan hre lo a ni. Nikumah khan. Work camp neih ni sela kan tih amarawh chu chhan hrang hrang avang khan a remchang ta lo va, chumi vang chuan cheng nuai khat kha kan dah a, a keimahni work camp a kal lovin tanpui zawng hian i ti mai ang u kan ti a, Ngengpui tlang a BCM biak in sak tanpui nan cheng 50 kan pe a, Arun Chaltirbin Mission School furniture siam nan 50 kan pe bawk a ni. Tin, Lawngtlai North Pastor Bial ah hian Kohhran panga kan awm a, Bial Mission Committee chuan target a siam ve a, 2022 leh 23 atana kan target hrang hrang te kan han sawi zawk ang e. BCM Electric Veng hi 35,000 a ni a, BCM Kanan hi 3000, BCM Peniel 5100, BCM Salem 35,000, BCM Thingkah 10,000, a zavaiin 101,500 a kuminah Bial Mission target kan nei a, kan tlak vek tawh hlawm a ni. Tichuan, hei Bial Mission Convention hi nei ve ila kan ti a, kan ngaihthlak ang khan, Pathianin a hun taka hun tha min han siam sak a, lawmawm hle in ka hria a, i zan inah Speaker hnen atangin thu ngaihthlak kan tum dawn a, hei Upa Ti Lallianngura dil tlangin mahnia ka zuk kal a nilai ni khan in speaker tur chu a va fuh ve a ti a, engah ngut maw ka ti a, chutah a thusawi chu Rev. Doctor R. Lalthanmawia AGS Mission a nih atang hian Mission hi a kal ruak ruak mai ni tih hi a sawi a, chuti maw a va lawmawm ve ka ti a, e a kal nasa em hma a sawn em a ni tih kha a sawi uar viau mai a, ka han zep tel zeuh a nih chu. Tichuan naktuk chawhnu lamah khan dar thum leh a chanve ah Lungtai North Pastor biala bial hruaitute OB te leh Lungtai North Pastor biala Mission Committee member zawng zawng te Salem Kohhran Office Bearer te khan kan Speaker hi chawhlui kilpui tur a ni a, tlai dar thum leh a chanve ah Salem Hall ah khuan i chawhlui kan kilpui dawn a ni. Khatah khan kan za vai a tel theuh tur a ni tih kha ka han sawi lang duh bawk a ni e. Kha kha report tawi kan pek theih ni hrih mai sela a tul hunah kan la sawi leh dawn nia ka lawm e. taka Krista zuitu nih i duh a. Tuarna leh chana tel lovin a zar zo i chak thin maw? Mahse Kraws kawng erawh chu chutia a ni si lo. Chan ruama zawk tui hna thar chu in tur a lo ni. Ka unau Kraws tel lo chuan Lal lukhum a khum thei lo, thihna lo chuan thaw leh na puan a chim thei lo. Mahni nun chan huam a zuitu a ni, Lalpan a zui duhthlan a ruam a, Lalpan i chhan a, a nghak mek e. Cross hmu si lovin khenbeh nun nei duh a, thi si lovin thaw len a nun chu ṭawmpui tum ṭhin e. Thlarau tel lova thlarau mi nia thei si lo, i thihna hmuna zawk thlarau nunna a awm zel a. Ka unau Kraws tel lo chuan Lal lukhum a khum thei lo, thihna lo chuan thaw leh na puan a zin thei lo. Mahni nun chan huam a zuitu a ni, Lalpan a zawn ni, duhthlan a ruam a, Lalpan i chhan a, a nghak mek e. Tlangsang a dingin hlawkna nun nei duh a, Sardis iangin thi reng chi hian nunna nei tum thin e. Len tel lovin luipui sangha renga man theih si lo, Lalpa tanpuina chauh hi midang man a lo ni. Ka unau Kraws tel lo chuan Lal lukhum a khum thei lo, thihna lo chuan thaw leh na puan a zin thei lo. Mahni nun chan huam a zuitu a ni, Lalpan a zawn ni, duhthlan a ruam a, Lalpan i chhan a, a nghak mek e. Lei mawina leh nunna lukhum i beisei maw? Dam lai mi hausa thih hnu la zar nun nei chu i tulh thin a. Mahse Lalpa hi rawng chu a bawr kawp theih si lo, duhthlan a ruam a, Lalpan i chhan a, a nghak mek. Lalpan a zawn ni duhthlanna ruama Lalpan ni chhana a nghak mek e. Lalpan ropuina chang rawh se. Zaipawl lo zai te leh solo te kha Pathian kan zavai tana thar malsawm rawh se. Amen. Zaninah hi inkhawm bang ve leh khanin tumah haw lo tur thingpui in theuh turin Kohhran ten min sawm a, a haw luai in a awm chuanin thunun a ni mai thei ni, hei a ngheh tawk mai, a dang chu ka pawng lo mai ang. Tichuan tunah hian report kan ngaithla leh ang a, electric veng mi sawm tangin lo sawm ang u. Lal Isua thisen a tlan Kohhran ho zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai a tharin ka buk che u. Le zan ina report petu tur hi rawngbawltu KL Zothan Tluanga ka ni a. Electric Veng Mission Committee a Assistant Secretary ka ni a, kan Secretary a dam lo avangin zaninah hian he hun hi ka rawn chang a, ka van nei hle in ka hria. Le kan bial Secretary report tawi ai kha chuan a tawi mai thei ni, sawi zung zung ang e. Le Chairman hi kan intawm a. Kan Chairman kha Upa Beichhua a ni a, Vice Chairman ah Upa S Lalrawngbawla, Secretary rawngbawltu C Laldinliana a ni a, Assistant Secretary hi KL Zothantlua keimah hi ka ni a, Treasurer rawngbawltu R Lalzongawia, Assistant Treasurer hi Nula Lalnunpuii a ni a, Committee Member hi dang sawm kan la awm a. Kohhran Committee in a thlan te mi pali te, tin Fellowship aiawh mi pathum leh kan Pastor hovin Kohhran Secretary leh Kohhran Chairman kha kan sawifiau te an ni a, Committee member 16 kan ni tihna a nih chu. Kum 2023 atana kan plan siam te heng te hi a ni a, Missionary support chhunzawm. Missionary Farlo tanpui Missionary damlo Lawngtlai area bika rawn kal te Christian Hospital a ni maw District Hospital LCMC ah te an awmin kan ni se kan ti a. Tin, Missionary te tan Missionary tlangau copy copy 20 kan lak sak a. Missionary Day Pual Missionary Day hi kum tinin kan Kohhran hian ruai nena hmang thin kan ni a, chutah chuan a bul tumtu chu kan ni chiah lo nain pawisa thahnem tak kha kan han hma ve thin a ni. Tichuan Masihi Sangiti rawngbawlna tanpui an ti a, tin Gospel Meeting Mission Field a neih. thin ah hian a sum ma tanpui ve thin ni se kan tia kan kalpui a, kuminah pawh kan chhunzawm leh a ni. Tin, kum 2023 chung hian Salvation Camping kan Kohhranin a neih theih nan hma la ila kan ti bawk a. Tin, sum tuak nana Kohhran chhung tin te hnenah ar vulh tur angin ni se tiin kan rel bawk a ni. Tichuan kan budget hi bial sum target kan tih ang kha cheng sing thum sanga a ni a, china sawi ang khan kan tlak tawh a. Missionary support nan cheng nuai khat a ni a, missionary furlough hei hi furlough kan neih mial chuan tihna ang deuh a ni e. Tin, furlough rawn kal te hi appeal nei leh nei lo te an awm thin a. Ka tan hian cheng sing hnih sangli kan dah a, appeal nei te cheng sing khat leh anmahni pual atan cheng sang hnih. Tin, appeal nei lo an nih chuan an rawngbawlna atan cheng sang thum leh anmahni pual atan cheng sang hnih pek thin ni se tih rel a ni. Missionary damlo michina kan sawi ho atan khan cheng sing khat sanga dah a ni a. Missionary tlangau mi 20 tan chanchin tlangau bu lak a kha cheng 20 kan dah a. Missionary Day kual atan khan nuai khat 20 kan dah a. Masihi Sangiti Sangati rawngbawlna atan cheng sang riat tin kan Kohhran Department Fellowship te emaw Work Camp kal an awm chuan tanpui ni se tiin cheng sing khat kan dah a. Tin Gospel Meeting neihna atan Gospel Meeting zina ka sawi rik kha kan zawng chhang a, hei hi nikumah khan helaiah CBC area ah Bet Bonia a an neihna ah Chengnuai khat in kan tanpui a, hlawkthlak hle in an report atangin kan hria a, kuminah hian cheng singa kan dah ve thung a, hei hi chu Rampawn atan Rampawna Gospel meeting nei te tan ruahmanna kan siam a ni. Salvation Camping neihna atan khan cheng nuai khat kan dah a, tichuan General Fund-ah hriat lawk loh thil kan tawn tam thin em avangin kumin chu General Fund kan han dah tam a, nuai hnih sing thum sang ruk kan dah a ni. Khang kan budget zawng zawng kha cheng nuai sarih a ni a, chuan kum hlui sanghnih sawmhnih balance kha nuai khat singkua sang khat zathum 25 kan nei a, tichuan kan budget pumpui atanga chumi kan paih chuan nuai nga sangriat zaruk 75 a ni a, nuai nga sang kua angin kan sawi a ni. Kan plan baka hma kan lakna te, Masihi Sangati zai pawl kha zarkhana an kalna atan tanpuina pe turin yes in request a rawn nei a, chuta tan chuan cheng sing khat kan pe a. Tin, mahni lawka kan Evangelist Teacher Bet Bonia mi khi Laldinpuii kan Area Supervisor Kelalrual Kima nupui ruang kha hmuah a ni a, chu bakah chuan cheng sang hnih ralna pek a ni. Tin, tun April ni 12 mai khan lehkha kan dawng a, Chakma Mission Director atangin Bolisora a BCM sikula thawktu sponsor tura ngenna a ni a, thla khata cheng sing khat hlawh tur a kum khat chhung ruai tura min dilna, min ngenna ES kal tlanga lehkha kan hmuh a ni. Tichuan, kan dinhmun na plan and budget te engkim siam fel tawh ni mah sela, rinna in i kal ang hmiang tiin he zirtirtu hi ruai turin kan inruahman leh ta a ni. Khang kha kan report tlangpui teh a ni a, tin hemi piah lamah hian Electric Veng Mission Committee na thil tih kan chin te han share ve hrim hrim cheu kha kan duh a kan bel ang a. Work camp-a kan kal hian kan zawh loh project kan la ngai lo va, hna zawh zo lovin kan hawn san ngai lo, a rei emaw rei lo emaw kan hna kan zawh hma kan hawn san ngai lo a ni tih kha kan sawi duh a, kan sawi rikna chhan chu hei kan speaker hi a vak zau dawn a, khawi lai lai a maw hawn san ching an awm tih kha kan hre ve tlat si a, hawn san kan kan hawn san ngai lo a ni tih hi challenge atan kan sawi ri ve duh a, tin BCM Electric Veng Mission Committee hnuai atang hian a remchang a nih phawt chuan Kohhran Committee te leh Mission Committee tak tak piah lamah hian mi tlem te te selected few kan tih ang chi khan Lalpa hna hi kan thawk thin a ni. Kuminah pawh hian vawi hnih lai kan thawk tawh a, amaherawh chu a vantlang anga puanzar a nih loh rualin a hming erawh chu Mission Committee he Electric Veng Kohhran Pathian mite hming zel hi a ni tih kha ka han sawi ri duh bawk a ni. Heng hi kan report pek theih te a ni. Report min pe theitu leh heng ang report theia min siamtu kan Pathian hnenah chawimawina awm rawh se. Ka lawm e. Nang ni chhan dam fa te tho ru. Ralin Zion an thlen hma hian. zia hre turin Amah chawimawiin kan fak ang. Kan lawmman te hmu thevin. Tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian, kan Pa ropui ber van ropui emi? Ropui na te chawimawi na te thu neih na te lalna zawng zawng zainah hian nei vek ang che. Keini mitling lo leh Lalpa mitlawm tak tak te khawngaih rawngbâwl hna min pe a, Lawngtlai North Pastor Bial Mission Convention te hmang thei a i rawngbâwl tura min thlan avangin lawmthu kan sawi e. Tichuan aw Lalpa, kan Pathian, zainah kan program zawng zawng hi i ropui nan min hman sak la. Tichuan he hun kan hman chhung hian khawtlangah te, Kohhran chhungkuah mimalah te, thihna te, lungaihna dari te awm lohna turin nangin kan program leh keimahni te, khawtlang te min veng hi mang che. Lalpa, zainah hian i khawngaihna avanga he Mission Convention hmang thei a helai hmun min hruaikhawm hian Lalpa Lawngtlai North Pastor Bial Mission Relief Fund atan i malsawmna kan dawn atangin kan remtih tawk ang te, kan phal tawk te, pawisa te kan rawn la khawm a ni. Lalpa, khawngaih takin heng thil pek tlawm tak mai i hnena kan rawn hlan te hi rimtuiah min pawm sak la. Tichuan, he mission rawngbawlna atana Lalpa mi harsa leh mi mangang te tanpui ngai te tanpui a, Nangmah thlarauah malsawmna tih salamah damna te lu chan zel theihna turin heng thil pek hi mal min sawmsak atan i kut thianghlimah kan Lal Isua hmingin kan rawn hlanna che. Amen. Awle, Kohhran hote in zavaiin chibai ka buk cheu a, Pathianin hun tha deuh mai Mission Convention nei thei tura hun thawl min siam sak khi lawmawm hle in ka hria a. He kan Secretary ten an sawi ang khan ka hman lo dawn emaw ka tia mahse hei kan han insiam rem thei ta hram a lawmawm hle mai. Tin, ni Lawngtlai hrim hrim mai hi mahni lawka missionary kan tirh chhuah atang khan a boruak hi ka man deuh tawh a. E, mission ah hian BCM ah chuan a meichher chhitu Lawngtlai lampang hi an ni tlat mai a. Chuvangin mission han tih hian in phur hle in ka hria a. Hei hmun dangah bial huapin Mission Convention hi kan nei kan nei a, hetiang taka inbuatsaihna hi kan la hmu ngai lo a ni. He zaipawl te, solo te awm a, zaithiam hruai thin hi ka nei a, pahnih pathum hi ka en vang vang a, program kha a hei an into delh em mai hruai lo mai teh ang, hmun dangah kan sawm phar ve reng bawk sia ka tia. Ka rawn sawm ta lo va, zaithiam pawh ka rawn hruai ta lo va ni. Tin, hei, lo inbuatsaih nasa vawiinah kan bial hruaitute, mission hotuten min lo hmuak a, a thlen in pawh a ni lo, keimah iptepui ban nasa ah kan lut a, zan in chu hei hlim takin hun te kan hmang thei a, in inbuatsaihna hi ropui hle in ka hria a, mihring ina kan tih theih sang ber chu kan theih tawk a inbuatsaih hi ni mai a. Tiang chuan Pathianin hna thawk ngei ang tih te pawh ring ila a tha awm e. Tin hei zaipawl leh solo inkhawm apiangin awm dawn niin ka hria a, hlauh thawn erawh chu ka nei a, an zai loh zanah hian bo duak mai ang tih hi hlauhawm deuhin ka hria a. Theih chen chenah chuan inṭawiawm tlang ta ila. Tin, ka sawi chho zel anga thuchah hi Pathian ni lamah phei chuanin a missionary kan mamawh zia te thawh na tur a tul zia te hi kan la sawi dawn chauh mai a, kan thalai ho e a bikin ngaithla ula tih te ka duh hle mai a, nu leh pa te chu tawngtaina lamah bak tan kan la tak tak thei tawh lo a, thil pek a tak tak a feh chhuak tur kan thalai te e tan thil ngaihnawm deuh deuh te challenge challenging deuh deuh te pawh sawi tur a awm dawn a ni. Umm hei kum khat AGS mission ah ka awm atangin kum khat a ral ta chiah chiah a, kan theih tawkin kan bei ve a, mission department chuan hei zaninah pawh hian kei helaiah ka lo kal a, kan promoter hi zaninah Sethlun atangin mission convention a tan ve a. Kan Director hi Theiriat Harmon-ah zanin atangin Mission Convention a tan a, kan Asia Service hi Lunglawnah kal bawk a, a Mission lampang chu kan tang hle mai a. Hei kum khat chhung hian Kohhran leh Bialah hian Mission Convention hi engzat nge ka nei tawh tih kha ka lo chhinchhiah lo pek a, Ka kut zung tang kan thliak dan dan a, vawi 20 chuang chu convention ka nei tawh a, inhriatthiam theih nan e nikum April ni 19 ah khan Serkawnah AGS in ka lut a, Serkawnah Pathian ni vawi hnih chiah ka la hmang, a bak zawng zawng chu rawngbawl a nih loh chuan committee a hmun danga han zin chhuah foreign ah vawi khat ka zu kal a. I vawi hnih a nih chu India ram pawnah chumi chu chawlhni ka vawi khat ka hmang a tih loh chu chu tiang khawp chuan rawngbawl hian kan chhuak ve nasa a, kan mission field te kan tlawh a, engtin nge kan tiang kan tia tuna mission department in kan tum ber chu mission rilru Baptist kan han tia mission tih nena inhmeh rem tlat thin kha. A lo thi ta deuh em mi? Lo dai ta deuh em ni? Engtin nge Pathian thlarauah mission ram, Pathian ram tulna kan infuih thar leh ang tih kha a ni vangin ram chhungah mission convention kan nei char char a, mission field-ah thawktu retreat kan nei a, kan Pathian thu-ah kan in enge ni ram a tul zia te, a tak taka thawktute pawh an mutthluk theih zia te infuih thar tumin tiang chuan kan kal chhuak reng a ni tih kha ka han sawi duh a ni. Tun Pathianni hmasa pawh kha zirtawp zan atangin Shalom-ah ka va hmang a, hei ti hian vawi tun kar hi kan hmang leh ang a, kar leh hianin Asian Pacific Baptist Federation-a kan hotupa, kan General Secretary e a rawn kal dawn a, chu chu e ka inkhawmpui ang a, Ramzotlangah te a lehpekah Chanmari bialah ka hmang ang a, a lehpekah Buarpuiah ah Lungchemah tiang khan tunah hian July thla tawp thleng hian Pathianni awl hi vawi khat chiah a awm a, chu chu kan committee hma, Executive Committee hma a ni. Bak zawng zawng chu program tiang khan kan siam khat leh tawh a, tawngtaipui kan ngai a hahthlak khawp mai. Zin dawp lawp te a ngai a, kan thlen zanah thu kan han sawi a tiang khan Kohhran ten thahnem in lo ngai a, kan han tih vang vang a, thawh tanah te kan han let a, e tun tuma Aizawl ka kal pawhin ni lai thaw leh ni zan dar 11 velah ka lo thleng chauh kha nia, nimin leh nimin piah kha nilengin kan office leh bawk nen tiang khan a tul hle ve a ni, keimahni tawkah kan buai ve hle mai awle. I thunawi tam tak nei lo teh ang, a chhan chu e thuchah han sawi hian rin aiin a lo rei duh a, a bikin kan thalai, tunlai thalai khawvelah hi chuanin e kan thalai te hian thusawi rei hin duh lutuk lova, pehhel vak te pawh hin ngaithiam lova e thusawi rei han tih lemah chuan a ngaihnawm an tih hi chuan a rei hi a rei an ti lo mai a, tiang chuan e pehhel vak lama hi hun a uiawm e. Kan inkhawm hruaitu khanin kan innghahna tak 35 na kha chu chhiar tawh a, 34 tang khan Chanchin Tha Zohana ziak bungli chang 34 atang khan ka han chhiar nawn ve leh ang e. Chanchin Tha Zohana ziak bungli chang 34 atangin Tin Isuan an hnenah a sawi a, Mi tirtu duh zawng tih leh a hnathawh zawh tur hi ka chaw a ni. Nangnin buhsengna tur thlalia la awm in ti lawm ni. Ngai rawh u, ka hrilh a che u, dak ulang lo te en rawh u tuna pangin seng turin a eng a ni. A at tuin hlawh a hmu thin a, chatuana nun thleng a awm turin rah a seng thin, a tuhtu leh a attu an lawm dun theih nan pakhatin a tuh thin a, midangin a at thin tih chu tih thu hi. Chu miah chuan a dik hle a ni, in thawh rim loh at turin ka hrilh cheu kha midangin an thawk a, nangnin an thawh sa chu in chhunzawm a ni, a ti a. Pathian hmaah tawngtai ni kun ang u. Lalpa, zan inah hian kan Mission Convention hetlai Lawngtlai North Pastor Bial buatsaih hmang thei tura hun tha min siamsak avangin lawmthu kan hrilh a che. Tun tum kan convention ah hian i thuchah pawimawh tak dak ulang lo te en rawh u tih hmangin thuchah kan ngaithla dawn a ni. Kan hnenah thu sawi la, Lalpa i ram tulna hmu a, i ram tulna chu a vei a kan vei a, i mit atanga i ram tulna chu kan thlir ve theih nan kan hnenah nangin thlarauin nungin thu han sawi ang che. Lal Isua Krista hmingin chung chu kan dil e. Amen. Hei Lawngtlai North bial in van nei hle mai. Tun tumah khan missionary kan tir chhuak dawn a, field director tur. Field director hi i pastoral posting anga ni hi kal rawh se, senior tawh hei hi tih ngawt a intir kan ni ngai lo va. Kan strict em em a, tuna kan kan constitution ti mai la kan planning commission tharah phei chuan field director tur te an awm reng rengin AGS mission in tu hi nge mission vei deuh pastor senior deuh zingah kum sawm thawk tawh zingah a lo zawng tur a ni tih kha nia. Tiang khanin tuna hmanni lawkah khan mi panga kan tir liam leh ta kha nia kan pastor te zingah. Chumi kan tir liam zingah chuan inbialtu pastor a tel a, a lawmawm hle mai a. Inbialtu pastor kha kan be dek dek a, hei field director te hi kan ruat thar leh dawn a, pastor i nia tunah hian mission field ah te hian kal lo ngai ta ang sela khawi hmunah pawh Enge i chhanna ka va hre deuh ve, i inhuam ve em? Kan ti a. E khai, chu chu ka chak ber alawm a ti a ni. Ka chak ber pastor ah hian ka awm rei lutuk mah mah tawh, min tir har tawh ka ti a, ka chak tawh asin a ti a. Umm, hei hi that dawn hi kan ti a, pakhat ah kan thlang ta hmak a. Tiang chuan mission vei sa deuh mai pastor in a lo enkawl cheu a. Tin tunah an chhuak chiah a, Field Director hlui a rawn la thar veng vawng khan an uap leh dawn chu nia, in mission hle tur a ni ringawt mai a. Tin BCM hi kan mission hle hi kan din chhan pawh a ni a, hei bak hi tuipui tur teh chiam dang hi kan nei lo a, Kohhran hian din chhan dang kan nei lo a. Tunhma chuan hei kan senior ten an hriang chu Baptist tih hi chuan Mission Kohhran te min ti thin a nih chu. Kan hmingah hian Mission an tih reng reng hian Baptist nen an hmeh rem thin a ni. Amaherawhchu chumi Mission chu Chanchin Tha mitin tan tia biakin hnung a han tar mawlh maiah hian kan lung hi awi ta deuh a maw ni chu aw tih te pawh hi ngaihtuah theih a. Chuvangin Lal Isua Mission ah tak tak hian kan kir leh hi a pawimawh em em a, in van nei dawn khawp mai hei Field Director hi. Field atanga rawn chhuak ngeiin in bial an enkawl leh dawn chiau nia. Mara chu run a chal a rawn chhuak hi tanga rawn chhuak hi niang a thusawi piang hian a run a chalah chuan hi tianga Delhi ah khanin North India Mission Director ah khanin ka zuk awm a, Pu Dingtea, Rev. V Laldingliana kha ka zuk thlak a, ani kha Arunachal Pradesh ah kum 20 chuang kha a lo awm tawh bawk a. Delhi ho chuanin a thusawi piang hian Aruna chalah chuan hi ti zel sia a hming kan phu a, Pu Aruna kan ti mai an ti a. A sawi loh tum pawh hian tun tum chu Aruna chal chu kan sawi lo mai anga a la ti hram e an ti a. Tiang deuh hlek khanin ani pawh hian a rawn sawi deuh reng ang tih chu hlauhawm khawp mai marawh chuan vei hle turah ngai ang aw. Awle, kan thupuiah kan lut hmiah ang zan inah hi chuan dak ulang lo te en ro tih lai te mai khi ka sawi fiah ang a, naktuk zingah te zanah te Lal Isuan engti turin nge min tirh tih te. Chanchin tha hrilh a pawimawh zia leh a tul zia te BCM hian hei hi kan lo ngaihthah palh ange, kan dinchhan kan tih tur pawimawh ber a ni tih te kha kan la sawi chho dawn a ni. Awle, kan thupui innghahna han en ta ila, Chanchin tha Johana ziak bungli chang 35 khan Lal Isua'n dak ulang lo te en rawh u a ti a ni. Khami kha hrefiah tur chuan bungli pumpui Chanchin tha Johana ziak bungli pumpui mai kha enge kan thlir kir leh a ngai dawn a. Chanchin tha Johana ziak bungliah chuan Isua leh Samari hmeichhia inkawmna thui tak mai kan hmu a. Lal Isua kha zirtirte nen an rawn kal a, Samari rama tui chhunchhuah pakhat, Jakob-a tui chhunchhuah an tihah khan a tui a halh leh a chauh deuh avangin a chawl a. Chutia Lal Isua tui chhunchhuah kama awm lai chuan a zirtirte chu khuaah ei tur lam turin an kal a. Chutih lai chuan hmeichhe pakhat hi tui chawi turin a rawn kal a. Lal Isua'n chu hmeichhia chu an en vang vang a, Jakob-a tui chhunchhuah atanga tui an thal chhuak tur te chu an en chuan a mamawh tak tak zawk chu kha tui chhunchhuah a tui ni lovin amah Lal Isua atanga tui nung zawk a kha kha hmeichhia khan a mamawh em em a ni tih kha Lal Isua khan an hmuh khan kha Jakob-a tui hmang khan counselling an inpe ta a ni. Tah chuan hmeichhia tui in tur mi pe rawh tia hmeichhia khan mak a ti em em a, a chhan chu Samari ho leh Juda ho hi in hal tak mai hi nia. A, heng laia keini hnam leh eng emaw zinga hnam leh hnam in hal kan tih te hi chu nep tak a ni. Samari khua kha entir nan Samari khua kal tlang khan darkar hnih lek a kal theih ni ta ang sela, Samari khua kal tlanga darkar hnih a kal ai chuan hetah Samari khua tan tlang lo zawng khan darkar ruk a kal pawn duh zawk. Chutiang khawp chuan Juda ho chuan Samari ho chu hnam hnuai hnung hnam bawlhhlawh ti khan an puang a, chutiang khawpa in kal pawh lo, in be pawh lo, in mamawh lo tawn chu an nei a. Chutiang ang dinhmun a an din mek lai chuan Juda tlangval khan kha Samari hmeichhia kha tui in tur mi pe rawh a ti ta tlat mai kha mak a ti lutuk a, hmeichhia khan, Ka pu, nang Juda mi nia kei Samari hmeichhia enga ti nge tui in tur min dil chu le? a ti a, Lal Isua khan zawi te te khan thlem luh tum a ni. Aw, tui in tur min pe rawh titu hi chu hria la chuan a hnenah in tur i dil zawk tur. Chu in tur tui zawk chu i in chuan i kaw chhung atangin tui hnah lo chik chhawng a chatuan thlengin a luang chhuak ang a tia, a la man pha lo. E, ka pu, chutiang ang chu i theih chuan min pe ta che tia tawi zawng i sawi ang aw. Chutiang ang chu min pe ta che, hei hla tak tak a tui chawi a ka lo kal te ngai lo vang a tia a la hrethiam lo amarawh chu Lal Isua'n tikhan a thlem hnai a thlem hnai a tawpah phei chuan Pathian chibai bukna dik tak chungchang te a zirtir a. Hetih hun lai hian vawiin thlengin a la ni a, Samari ho chuan tlang thianghlim an nei a, Gerizim tlang an ti a ni. An anmahni Samari khuah khan tlang hming thang deuh mai a awm a, Gerizim tlang a ni. Anni chuan chumi hmunah chuan temple an nei ve a. He tlangah ngei hian Messia lo kal anga Samari ho hi a hruai hmasak ber kan ni dawn a ni. Hetah ngei hian Pathian chibai buk tur a ni tia Hetah a piah leh deuhah chuan Juda ho chuan an tlang thianghlim Jerusalem khuaah khan an lo nei ve leh a. Chuta Jerusalem a an temple ah ngei chuan Messiah lo kal dawn an inti ve thung ta a. Tah chuan Lal Isua'n hmeichhia ka thu awih rawh, he tlang a tih kha Jerusa-eh Gerizim tlangah kher lo pawh, Jerusalem khuaah kher lo pawh, Pa chibai inbuk hun a thleng dawn ta. Pathian chu thlarau a ni a, chibai buktu tak tak ten thlarau leh thu takin tih tak zetin chibai an buk tur a ni a tia. Tikhan an inhrilh chho, an inhrilh chho a, hmeichhia khan a tui chawi tur pawh kha hre tawh lo. Amah han council tu leh amah kawmtu hmel an en khan a tui hal a ni tih pawh inhre lo, thlarau tui hal em em mai khan tah chuan a tui chawi tur pawh ngaihsak tawh lovin a tui bel kalsanin khuaah tlan lut ta a, Lo kal teh u, lo kal teh u, khulai tui chhunchhuah kamah khuan mi pakhat ka thil sawi piang min hrilhfiah theitu awm a, a mak lutuk. Messi a ni thei awm em? Rawn en teh u tia tah chuan eng emaw zatin chumi enfiah tur chuan an rawn kal ta a ni. Khatia hmeichhia khua tlan hlan khan a zirtir te khan ro thleng ve a, zirtirtu hei ei rawh ei rawh an tia ei tur khan rawn ken ve a, Lal Isua lah chuan inhriat loh ei tur ka nei ni a tia, an la hrethiam lo a, kan kal bo hlan hian min ei tur an pe maw ni le te an tia. Mahse Lal Isua'n ti hian a sawi ta a ni, Mi tirtu duh zawng tih leh a hnathawh zawh hi ka chaw a ni. Khawvela ka lo kal chhan chu ka Pa Pathianin tih tur mission min pe a, chumi tih hlawhtlin chu ka enghelh ber a, chumi chu ka tih zawh phawt loh chuan thil dang ka ti thei lo va ni, tiin an hrilh ta. Chutih lai chuan Samari mi mi ho kha hmeichhia nen an rawn chhuk duah duah mai a. Hmeichhiain ka thusawi apiang min hrilhfiahtu awm an tih takah khan Samari ho chuan chu mi chu tunge ni tih hmuh duhin an rawn chhuk thla ta duah duah mai kha. Lal Isua'n an en ta a, buh seng hun em em tawh min tuah lutuk tawh ang khan chung mite chu hmuh takah chuan dak ulang lo te en rawh u, nangni chuan buh sengna turin thla li a la awm in ti ni lo mi? En ta che u, hei Seng turin tunah hian a hmin tawh a ni, tiin Lal Isua'n a zirtirte kha Pathian ram tul zia leh hmanhmawh zia zirtirna hmanrua tan a lo hmang ta a ni. Tah chuan helaia dak ula an tih hian a sawi tum pakhatna chuan, En ta che u, hei tunah hian ka thu ngaithla turin, chaw tak ei turin, keimah atanga in tur tak in turin Heti hian an rawn kal duah duah a, tun hi a hun a nih tawh avangin muan cha muan chan a hun tawh lo va, chutih laia khawvel chaw a lo inhnawh puar ve mai mai ka hman lo ve a tihna te pawh niang. Vawihnia Kohhran ho tam tak te hi chu Pathian ram chanchin tha buaipui ai mah a, keimahni leh kan chhungkua kan khawvel thila lo inhnawh puarna tur leh kan lo inhai vurna tur atan hun kan seng hnem lutuk a, Helama chanchin tha hril thei lo khawpin kan hun te kan ti tawt a, helam chanchin tha hrilna tur atana pawisa pawh pek tur nei lo khawpin leh kan duang pawh pe thei lovin mahni tan kan inhai vur nasa lutuk a. Lal Isua erawh chuan min tirtu duhzawng tih hi number one a ni a, chumi ka tih zawh hma lo chuan keimah chak zawng ka duh zawng a ka pumpuarna tur hi ka ngaihtuah thei lo a ni tiin Lal Isua'n helaiah hian a sawi a ni. Dak ulang han tih ringawt hi a zirtirte khan an la hriat thiam loh em avang khan hei an rawn kal duah duah hi hawi chhuak ta che u, en ta che u, thlarau rilṭam, chanchin tha mamawh em em hrilhtu nei si lo an rawn kal duah duah hi tunah hian dak chhuak ta che u, hawi chhuak ta che u, in mit len ta che u tihna te pawh a niang a. Tin, chumi lohah chuan Paula tawngkam han hawh ta ila, dak ulang han tih hian tunlai thil awmzia hi zir ta che u tihna pawh a ni thei a ni. Paula chuan Rawmbung 13 chang 11 ah khan tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh har a hun tawh tak zet tih inhriat avangin heng thu hi ka hrilh che u a nih hi. Zan hi a ral lek lek tawh a, Khua var dawn ta. Thima thil tih chu paih ula, eng thuamin inthuam ula. Krista chu lo lang tep tawh chuvangin thima thil tih leh heng khawvel thil kan lo inchhek mukna leh kan lo inhai vurna chanchin tha buaipui hman lova kan awmna zawng zawng hi chu dah bovin Lal Isua Krista beisei chungin i dak chhuak ang u tihna a nih ka ring. Helaiah hian sawifiah theih dan tur kawng tam tak a awm a, pakhatna chuan Lal Isua'n dak ulang lo te en ro a tih khan Mathai bung 13 chang 38 kan en chuan lo chu khawvel a ni Lal Isua'n a ti leh ta a ni. Chuvangin Lal Isua'n a zirtirte hnenah dak chhuak ula, Khawvel hi thlir ula, heng thlarau rilṭam hrilhtu nei si lo te hi en ula a ṭul em em tawh a, Pathian ram a ṭul tawh a ni. Kan Chairman in a sawi fo kha a hmanhmawh a ni. Nangni chuan bu sengna turin thla lial a awm in ti ni lawm i, tuna pangin seng turin an eng a ni. Hei kei hi khawpuiah ka sei lian ve deuh ting tang sia, buh hi naupan laiin vawikhat chu an sengnaah ka kal ve a, eng eng emaw chu ka ak haw ve tih bak hi ka hre lutuk lo va, buh seng thang leh buh ching buh buh tuh thang chuan in hriang. Buh hi seng a hun lai chuan hna dang engmah thawh chi ni lo, a hun laia lawr vat vat chi a ni an ti. A ngui hlek chuan a hlawk lo va. Tin, a hun lai taka seng loh chuan thli lo thleng thei a, ruah lo thleng thei a, a ti ṭilin a buh thar tur ang kha a thar loh thei avangin buh lu chuh lai an ti a, a seng hun laiah chuan a aia ṭul dang a awm thei lo. Chutiang khawpa hmanhmawh leh chhungkua a thawk thei zawng zawng thawh hun a thawh ngai chi hnathawh a ni tlat mai a ni. Chuvangin Lal Isua hian an en ṭhin a. Ṭuah a ti lutuk tawh, seng a hun tawh lutuk a, chuti lai chuan a buh sengtu tur a zirtirte lah khan an la hrethiam lo ang khan Vawiini hian Kohhrante hian chutiang ang chuan Lal Isua mit hian khawvel hi kan thlir lo va, Lal Isua mit hian Pathian ram ṭulzia te hi kan va hmu ve lo va, chuvang chuan muang takin kan la awm a. A tak takah chuan Kohhrante pawh hi kan inenfiah ngai hle in ka hria. Engvangin nge Lal Isua hian he khawvelah hian Kohhran a din kan tih chuan chu a ram ti zau tur leh Pa in a mission a rawn tirh chu a hna chhunzawm tur chuan khawvelah hian Lal Isua'n Kohhran a din a ni a. Amaherawhchu chu Kohhran hote pawh chu a kan tuipui zawng leh kan phur zawngin an lo vangin Pawl hrang hrangah te pawh kan lo inthen ve aniang. Eng pawh ni sela kha lam kha chu sawi thui vak ngai ta lovah dah ta ila. Kohhran din chhan chu chanchin tha hrilh hi nih tlat avangin Mizoram Baptist Kohhran chuan chu chu thupui berah kan nei a, kan Kohhran ho lungphumah a innghah chhanah chanchin tha mitin tan ti a ni. Engatinge chhim leh hmar chhak leh thlangah Kohhran te hi din belh zel kan duh kan tih chuan he chanchin tha hi Mi nuai khat lekin a thawh chi ni lo, a tam thei ang ber kan kut a lo rual a, kan thawhlawm te a lo hlawk a, Pathian ram tan a hlawk zawk a, tawngtai thil pek leh mimal a a taka kan thawh chhuah theih nan Kohhran din belh zel te pawh hi ngai ni. Amaherawhchu tak takah chuan Kohhran te hian chanchin tha hrilh nan ai mah hian keimahni biakinn cheibawl nan te, biakinn ropui leh tha zawk neiah te hian kan in el ta zel emi aw tih te pawh hi ngaihtuah thei a. Bial zai pawl te kan tia tunah phei chuan tual chhung kohhran bakah hian area te kan han ti leh a, zai pawl te hi kan uar a, a tha e, kohhran inkhawm ti nungtu leh pawimawh tak pawh a ni. Amaherawhchu kan zai pawl tam tak te pawh hian nung taka zai lampang ai mah chuan An uniform a nalh em tih velah ringawt te pawh hian kan buai nih te pawn a lang a, sum leh pai tul lova kan senna ang chi te hi a tam ta em em a. Kohhran pawh hi chutiang chuan biakin a thenkhat te chuan la tha viau maw kan tih hi kan han sawi thiat leh a, kan han ti danglam leh a, chutih laiin thingtlang kilkhawr tak tak kan en chuan biakin nei mang lo lo va hrilh leh lo ula, tunlai chu fimkhur hi ngai tawh khawp a. Tia thuchah kan sawi ve mai mai maw kan tih hi phone hian an lo la a, youtube ah te hian a lo chhuak leh a, duh lo deuh deuh sawi hi aw la. Serkawnah hei kan va lawi ve a hunpui kha nia. Serkawn Kohhran sawn an biakin saw a chhiat deuh tawh avangin a headquarters Kohhran biakin chu an tia lian em em in tunah sawn an rel chho va, a pui dawn khawp mai a. An han vei em em khawp a, biakin sak pual Pathian ni te an hmang a, chutah chuan biakin sak a tul zia te thawhlawm thawh uar a tul zia te an sawi a, an chairman hi a Pu Aihrang hi a tang em em mai a, ka nuih hi za deuh thin a, kei Aizawl atanga rawn phei hlim ka nia, Aizawl ES ah khan Aizawl ah sawn tunah hian Aizawl area sawn Kohhran hi 160 chuang kan nei nia, Kohhran te tak te te Aizawl khawpui chhungah ringawt sawn tunah hian Baptist Kohhran hi 64 awm tawh a ni. Pathianin min hruainaah chuan kan Kohhran hi kan ding zawt zawt mai a, marawh chu tam tak chu fahrah tak tak te, enkawl ngai tak te an la nia. Tah chuan Pathian ni zingah ka pu Aihranga'n kan biakin sak hi tunah hian hei a veranda hi kan hriat anga tian ban kar khat kan rawn phun leh dawn a, tan a ngai lutuk tawh pawisa hi kan nei tawh mang lo a tia, ka rilru chuan yo An sak ropui tum tehlul nen pawisa an nei tawh mang lo chu ni awm sia campaign te an ti sia ka tia. 120 vel chiah kan nei tawh a ti ni. A mang ang em em 120 nei. Eu, a va inang lo deuh ve, 120 nei a kan chairman thlah phang tlat tawh. 120 in hman chung khan rawn lut zel dawn tih te ka ngaihtuah a, Aizawlah ka va ES ve a. Kohhran te tak te te kan tlawh kual ta chhim leh hmar khi tah sakawr daiah Zokhaw tharah khu tah kan hmunah hetah phuai buangah Kohhran member 30 lek lek te 20 lek lek te biakin sak an lo tum ve cheng hring khat an lo hum ve ran mai te han hmuh chuan a inang lo lutuk. Mahse Maurap in mai mai chu tuman an tum bik mial. Cheng khat mah nei lo pawn concrete tha tak kha an duh ve vek a hmar lamah chuan a chhan chu Presbyterian Kohhran lian pui pui karah kan awm avangin tet lutuk te biakin ning nel lutuk neih te khan duh bik lo. Amaherawh chu ka va chah nasat chu thei tawpin Kohhran ho te pawh Aizawla Kohhran lian deuh nangnin hei tum ru aw, nangnin hei tum ru aw ka tia ka tuk hmiah hmiah a tiang khan Aizawla kan Kohhran lian ho sawn biakin hi an sak sak nasa em em a, an mahniin an sa bawk a, thingtlangah an han sa bawk a, a kan Kohhran ho ka chahnaah chuan aw biakin tha deuh te lo nei ve in chak a tha tikhan balu la turin tuipui kamah an zuk riak a, an zuk phur chhuak a, zanah an riak a Kohhran ho an tichuan lui atangin rawra an la a, motor in an tip chho a, biakin kawtah an chhu leh a, chutiang khawp chuan an intuak ve a, an bei ve nasa em em a ni. Tah chuan kan Kohhran ho chu biakin tha zawk neiin tuma theih tawpin lo tang rawh u, a tha e. Amaherawhchu Baptist Kohhran dinchhan hi lo theihnghilh suh u. Biakin ropui tak sak hi Baptist Kohhranin kan thupui ber lo. Chanchin tha mitin tan tih hi Kan theihnghilh ang tih ka hlau ber a ni ka ti a. Sakawr dai ka han fang a, tah chuan ka hawn dawnah chuan he lam atang hian a haw thei a ti a, Manipur ramri te pah khian Kohhran pakhat kha Mau Char an ti a, Mau Char tih takah char ve rem rem tak a ni khua kha. Kan Kohhran kha an lo ding ve a, member za vel kha an lo ni ve a, member tha pawl tak khat chu nia. Kan biakin hi ka pu sak a ngai lutuk lo kal rawn tia ka zu kal chu. An biakin kha helai kan vesti tiat vel awr chauh hi nia. A chung rangva tui ek vek tawh mai kha bang dap kha tlu lek lek mau hian lo do kalh tang mai a. A hmaah khan signboard ah lian em em mai hian an lo hre thel deuh hlek niin ka hria. Mitin ta tur chanchin tha te an lo ti ve kalh mai. An ruh ve khawp mai. An hriatah phei chuan ka sawi duh chuang lo va, hmun dangah pawh an kal an kal ve sia, chu pawh chu a rangva ah hian anmahni ziah tih hriat reng mai hi rawng hian lian tak mai hian mitin ta tur chanchin tha umm eng pawh ni sela chanchin tha mitin tan tih khan tum chu ni ve tho an lo hre hrel deuh ni mai a, chanchin tha puan tul zia kha an lo puang chhuak ve tho ni e. Chutiang chuan hei Kohhran hote hi kan infuih thar hi ngai em em tawh a, chanchin tha hrilhnaah hian Pathianin min hruai a, hei ropui khawp mai a. Tunah hian missionary hi an nupui ten pasal te hi kan chhiar zel a, nupa ten kan tir chhuak tawh a, tunah chuan 1300 chuang missionary kan nei ta a. Pathianin min hruai a maw? Nikum ralta chhung ringawt khan ring lo mi Lal Isua ke bulah 4505 Pathianin min pe a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. I tawngtaina, i thil pek khang khan hna a thawk nasa em em a ni. Kuminah hian Lalpan hei ai tam hi min pek ka ring. Amaherawhchu chanchin tha hrilhnaah hian Pathianin a ram lak nan, a ram zauh nan hmanrua min hman ang bawk hian Setana hi a che nasa em em a. Tun hnaiah ringawt kan missionary tha deuh deuh Pathianin hmanrua hman tak tak hi min enge ni khawvel min chhuahsan ta tlat mai. Covid lai ringawt khan pastor tha tak tak leh kan missionary tha em em pathum khawvel min chhuahsan a. Tun hnaiah ringawt hian kan nei leh kha kar hmasa lawkah pawh helaiah in lo hmuah kha. Te-i Pi Laldinpuii kan missionary tha em em in min kal chan a, thla hmasa lawkah khan Lalfamkima kan thlah liam leh a, a hreawm khawp mai, a van an van uiawm em, tawng an thiam tawh si, Pathianin hmanrua hmang bawk si, December thla khanin Arunachal kil tawpah kan thawktu Pu Lalzuimawia nupui Pi Zonuni chu cancer avangin kan han thlah liam leh a. I e Kohhran te hi kan tawngtaina pawh hian kan tan a thain ka hria a, a thi lo tura han inti ngawt hi chu tul pawn ka hre lo. Anmahni hian Pathian ram zauna tur nih chuan an lo inhuam em em mai a. Amaherawhchu, Setanan eng nge ni hmanrua hmang ve deuh tlatin ka hria a. He Zonuni chu amah kha inpe hle mai a, cancer natna khan vei ta a fanu pahnih nen an pa nen an awm kha nia hei kan field director te phei chuanin an intlawh pawh pha reng a khatiang khan nia a. Treatment an la a Gauhati ah. Gauhati ringawt pawh kal turin zan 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 khuain an tlan a, tuk tlan leh ngai a hla lut tuk chutiang khawp kilah chuan an awm sia. Cancer natna kha vawi tam tak kha in enkawl a ti khan a na tial tial a khum bet tawh sia. A pa khan a zuk tawh alawm le. Pa zuk tawh chu a rawn thleng chiah chu kan inah a rawn kal a. Hei ka fanu te nupa chu ka rawn miah lo mahse ka rawn kal ve tawp a tih eng thil nge ka tia ka fate hi ka zuk tlawh maw kan fanu khu rei a daih dawn tawh lo. Chuvang chuan a remchan chuan amah khu chuan inkhulaia thih pawh khu hlau miah lo va, mahse mi ramah a run a chal kil tawpah phum ta ringawt ila an pa hian a kum lawkah hmun dangah suan ula kan fanu thlan pawh hmu pha lo a awm tur hi chu ka ngai ngam lo a pa ber ka nihna atangin kan nun min awm loh san tawh bawk sia. Remiti chuan Hemi cancer treatment an lak chhung hi chu hnai vai deuhah min suan sak ta che rawn ti a ni. Tah chuan kan GS te nen kan han sawi ta e, awm lutuk, awm lutuk, an duh phawt chuan lo awm rawh se. Aizawlah nge an duh Lungleiah Aizawlah awm se la tih tur tam tak a awm alawm, mission hna tam tak a awm alawm. Tah chuanin Aizawlah chemo te lak ve theih tawh a, tah chuan kan pui ve thei dawn nih chu kan tia. Lawm takin committee ah kan sawi a ni. Tah chuan ka zuk phone a an pa chuan. E, in van ti ropui ve, chutiang taka kan dam lohna te min han duhsak a, kan han hria chu a tia a lawm khawp mai. Mahse, kan nu hi ka lo ti ti pui ve phawt ang a, ka rawn hrilh leng che a tia. A tuk tuk leh chuan min rawn phone leh a ni, Ka pu, kan nupa min ngaihsakna kan lawm lutuk, amaherawhchu kan nu hian a duh tlat lo. Pathian ram tan a tawp thleng a. Thawk turin ka inpe a, a tul a nih chuan ka thi mai ang, ka haw duh lo ti tlat a. Chuvangin ka ti lui ngam lo hemi thuah hi chuan a ti a, a nih tak chu kan ti a, a nu leh a pa pawn ti ngei na hre bik lo. Tah chuan a inpekna ang takin chumi hmunah chuan a hun a hmang zo ta, Arunachal atangin tikhan an rawn phur chho a, hrehawm khawp mai a, fanu te an la te ang reng sia, an chhungkua te khanin Thawktu dang an bul hnai an tam vak bawk si lo a, khatiang kha khawhar tak a awm khan nia. Christmas hma lawkin kan han vui liam a. Christmas dawn karah chuan an pa kha a rawn kal a, zing karah ka chhuk leh mai dawn asin a rawn ti a, eng eng khawiah maw khatia ka thawhna a ti a. Ngawi teh kar hnih pawh la ral lo va, inleng pawh an la ṭin lo va, a ni em em lo. Kum tharah chhuk rawh ka tia ka lo chelh lui a, kum tharah khan an pa fate in an chhuk thla leh anih chu an lainat awm hle mai mahse Pathianin a zuk hruai a hmanni lawkah farlaw tur an rawn chhuak leh a tehkhin thu pakhat i a taka kan tawn kan sawi lawk anih chu niminah khan Lalrualkima pawh an nupa an thawhna hmunah tei pasal chu amah Chauhin an nupa an bunna hmunah kal turin niminah lawngtlai a rawn phei leh ta. Kan missionary te an inpekna zawnah hi chuan inpe ve tak tak hi kan la nei reng. Amaherawhchu chuti lai chuan missionary kal tur hi kan la mamawh em em a ni. Ti zawng hian ka han sawi teh ang. Lal Isua'n Dak ulang lo te en rawh u a tih hian ram tul zia min kawh hmuh tum a ni. Tunlai thil awmzia kan hria ti ru. Lal Isua'n hun hnuhnunga thil lo thleng tur a sawi te kha i ngaihtuah chiang ngai em? Indona te a pung anga, hri a lo leng anga, tram a lo tlang a tih zawng zawng te hi e a takin a thleng tawh, news ah en ro a thleng mek tawh. Tunah hian Russia leh Ukraine chu hei thlan hi khat lek a indo dawn emaw ti kum khat chuang an indo ta a, nghawng tam tak a nei a, Myanmar chu ram buaina khat a, heta India ram chhungah pawh hian state buai neuh neuh kan nei, China nen an inngur a, an inbia inremna an siam maw kan tia lehlamah an intibuai leh a, chuti lai mekin hei kan thenawmah Manipur-ah pawh Christian te, kan Mizo hnahthlak unau te nek chepin an awm a, biakin te halin a awm ta a, India ramah ngei pawh hian chanchin tha hrilh hi har em em tawh a ni. Bjp an lian tual tual a, Central ah an lian tual tual a, tun hma chuan hemi North East kha chu kan him kan tih thin kha tunah chuan a ni tawh lo, Assam ah an chak em em a, Meghalaya ah tiang khu lo ni tawh a, Manipur ah lo nia, Nagaland ah lo ni leh tawh a. He thlipui hian min rawn nuai zel ang a, bjp hi vawiin hian a bjp lo tui ve deuh te pawhin awm a ni maithei. Amaherawhchu, Kristian thlirna atangin he thil hi ka sawi duh a. Bjp an len poh leh Kohhran hi chu kan chep zel dawn. Manipur-ah pawh biakin hal tih te kan hriat ngai lo awm a, zing khawvar hmain JCB leh bulldozer in biakin engemaw zat an nawr thlu a, hengte hi bjp sorkarna hmaah a thleng ngai lo reng reng. Chuvang chuan Chanchin chhahrilhna hun hi a tlem em em tawh a, hun tha hi kan nei tawh mang lo va. North East ah takngial pawh zalen taka chanchin tha kan sawina te hi sawi hleih theih lovin harsatna in tunah hian min tuam mek tawh a. Chuti lai chungan maw tuihal em em Lal Isua chanchin tha hre lo hi mi tam tak an la awm a. A mak ka tih chu. Min chhut ve ngai em ka hre lo va, kan hriat ngai miah loh hrileng Covid 19 a rawn leng a. A tir kha chuanin China ram khawpui kilkhawr pakhatah khan a thleng a, Wuhan ah khan video ah te YouTube ah te kan hmu a, vei te khan tlu tawp tawp a, fiamthu nan leh nuihza siam nan te khan kan hmang lek lek a. December thla a China a leng kha April thla lo nih chuan India ram kan inkhar khip ta rup mai le. Kan hlauhzia, kan hlauhzia kha te ru. Tikhan kan hriat ngai reng reng lo, chhung tin kha mahni inah kan han inkhar khip a, kan hlauhzia chu tukverh hi hawng hlek ila rawn lut ang tih hlauhawm khawp hi. Tawng pawh kan tawng ring ngam lo te ru. Kan hre chiang tul tul a, chutia pawng hlauh ngawt chi ni lo tih te kan hre zel a. Ka ti lai khan Aizawl ah khan ka awm a, ES ka nih vang khan Kohhran aiawh ber BCM aiawh kha ka ni ve a. Kohhran hruaitu committee ah nge ni Vice Chairman kan lo ni bawk nen Chief Minister, Health Minister Pu Thangte hovin kan meeting sek mai a, Kohhran hruaitu kha ka ti em em an mamawh ngai pawh ka hre lo, an manga ang a ni kan Kohhran hruaite, kan ram hruaitute kha. Kan meeting dawn apiangin tawngtai rawh min tia, tawp dawn apianga tawngtai rawh min tia. Kohhran lo tawngtai rawh an tia, TV ah te thu chah kan sawi a, thlamuanna te kan sawi a, an mang hi ang tak tak. Tah chuan kan mi thiam rual ho, doctor thiam rual ho khan heta WHO atang te, India rama doctor thiam ho hnen atang te khan an han zir chhawng a, an han sawi, an han sawi, an hlawmzia chu e khai tawng pawhin tia hmui hup tlat tur a nia, zai phei hi chuan a dar dul lutuk a han ti phei chu. Zai pawh an phal loh kha maw rei deuh kha. Chutiang khawp chuanin thil thar apiang kha a chang chuan boruak a leng lo an ti, a chang chuan a leng an rawn ti leh a. An hriat ang ang kha committee nah khan an han sawi a, e ka ngaihtuah thin a, an khawngaihthlak lutuk. Kan doctor te pawn a ngaihna an hre lo, nimina mithiam in ni an tih khan lo chhiar ve a, internet hmangin naktuk a ni leh lo an ti a. An rawn sawi ang ang kha kan rawn puang zar vein lo zawm ve diak diak zel a. Kan hlau tlat alawm. Ka sawi tuma chu khalam kha ni lo sela. Hri kan hriat ngai reng reng lovin tikhan min han tuam a, mi tam tak nunna a suat a. Khatih lai kha chuanin Pathian kha kan hawi thup mai nih chu. In atanga tawngtai rualna neih tur tih te khan kan bei urh sun hlawm lutuk. Pathian hre ngai hre ngai vak lo, chhung inkhawm nei ngai vak lo pawh khan bei tak ve thei lutuk tam tak chu. Mahse, kan han zalen deuh a, chu lam chu kan ngaihthah leh ta a ni te pawh hian a lang a. Chuvang chuan chanchin thahrilna hun tha hi a tlem em em a, chuti laia ka sawi duh tak mai chu mipui tui hal zia hi ka sawi duh a. Zaninah hian chu chanchin thahrilna chuan engtin nge kan thawh ang tih kha a tawp thleng a, ka sermon hi in ngaihthlak loh chuan a zik tluak dawn si lo va, zanina ka sawi zawh vek chuanin a dik bik bawk si lo va. Amaherawhchu ka sawi duh chu chutah chuan I tawngtaina in i tel thei a, i thil pek in i tel thei a, nangmah ngei kha i thawk chhuak thei bawk a, khang kha chu kan hriat turah dah ta ila. Chu laia tawngtai thil tih theihna te kha kan rawn sawi duh a. I dak chhuak a, ram tul zia hi i hre i hria a, Pathian hnenah ti tak taka i tawngtai nih chuan i tawngtaina hian thil a ti thei lutuk. Sanghnih leh sawmpakua kha kan inkharkhip tluan thakah India ram pumpui chu thingtlangah pawh a tlem a zalen deuh tih pawh khan nunphung pangngai kan nung thei lo a, kan missionary te kha kha tih lai khan an engmah an ti thei lo. An awmna field ah hian an awm thap a, tlem a thingtlang kilkhawr deuh chu thenawm khawveng a han leng zeuh zeuh thei chu an awm. Mahse Sanghnih sawmpakua leh Sanghnih sawmhniah khan Biakin kha hawn a la ni mumal miah lo a, hni khatah khan kan hawng tan chauh kha ania, mak in ti ang. Sanghnih leh 20 maw kan inkharkhip kumah khan ring thar Pathianin 200 leh 200 chuang min pe a nih chu. Kan missionary te an thawk chhuak thei miah lo. Khawi tangin nge khati zat kha inkharkhip lai khan inkhawm thei lo lai khan Lalpan min pek kan tih chuan Ina i tawngtaina te kha mawle, zing tawngtai an han phal chhung hlek a kan tawngtaina te kha Lalpa hian a lo hre tlat a nih chu. Tichuan 2021 ah tlemin a lo zalen a, biakin te kan han hawng pheuh pheuh a, ring thar kha 3000 ah kan kai leh ta a. Chuvangin khang ang ring thar kan neih ho kha Pathian hian a mak lutuk Covid 19 hri len vang lai te khan thlarau ril ṭamna pe tlat mai ni chu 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 Lal Isua'n in thawhrim lo a turin ka tirh cheu hi a ti ang khan vawiin hian kan ṭawngṭaina hian thil a ti thei a, mite thinlungah te hian thu a sawi nasa em em a ni tih hi zaninah hian kan hriat ka duh a ni. Amaherawhchu kan dah chhuah loh chuan ram ṭulna kan hre lo vang. Lawngtlai khawpuia kan kohhran hote lo dak chhuak rawh u. Dah chhuah lova kun ngur hi chuan maw thenawmte buaina pawh hi hriat theih loh. Tun hma ang kha kan ni tawh miah lo. Tun hma chuan kan thenawmte chhungkua buai awm sela, kan tlan tel tel a, kan fate kan inzilhpui a, kan intanpui a, tunah chuan lehlam pang chhungkua ri bur bur mah sela kan ngawi thap tawh mai ni. Inrawlh pawh hi kan duh tawh mang lo a. An chhungkua inching fel rawh se kan ti tawh mai a. Khatiang chiah khan vawiin hian keimahni ringawt kan dah chhuah loh chuan ka hna tul ka hmu ang a, buai tur tam tak hna tih tur ka neih ka hria ang a, ka dah chhuah ik loh chuan kei pastor hian ka pastor pui dangte ka en chuan Kei aia harsatna tawk tam tak te tanpui tur te ka hmu. Chutiang chiah chuan vawiin Kohhran te hi i dak chhuak ila a ram tulna hmu turin ti zawng te hian ka sawi duh. Zanin ah hian mission kan tih khan heta Mizo ni lo khawi lai emaw Mizoram pawna mi ringawt kha in lo tin zawn ang tih ka hlau lutuk. Vawiin ah hian thlarau tui hal an tui hal tih reh tuma zu leh drugs leh nula tlangvala inhnawh puar tum kan thalai te zingah kan chhungkua kan chenpui a, An tam lutuk chung mite chu an mamawh hi kan hmu mang tlat lo a nih chu. Engati nge nula tlangval kawngah te, zu leh sa te, drugs ah te an tlan kan tih chuan an tui a hal a, an thlarau nun tui a hal a, khawvel in a pek hmangin tih tih reh an tum a, a thei si lo. Chuvang chuan kan dah chhuah pawimawh em em a, Lawngtlai kan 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 nge ni kan hmeh bel zual deuh teng chu hei kan hria hmanni lawkah sawti laiah Zorinpui zo chachhuah quarters kan sa a, kan thawktute kan va dah a, Lawngtlai bazar in lian deuh nangnin hma lo tum ru aw kan tia thei tawpin an chhuah. Henglai Lawngtlai kan kohhran te thei tawpin in lo tang a, takhan kan thawktute chhungkua kan va dah a, ka sawi duh taka chu. Sawti laiah Lawngtlai atanga darkar hnih lek tanah Zorinpui zo chachhuah Tasawn Rakhine kawl hnam an awm a, Kristian pakhat mah an la awm lo, in 70 vel a awm a nih chu. Helaiah Kristian khawpuiah Saiha hetah kan awm a, Pathian kan fak a biakin lian pui pui nen chawlhnia te zanin angah te ka inkhawm lai hian sawlaiah Mizoram chhungah ngei sawn Kristian la awm miah lohna khua a awm a nih chu. A hming chuan Kristian chu 20 vel chu an awm ve tawn ti tun hma chuan pawl dang dang te pawh an lo lut tawh thin a mahse an kir leh vek tawh. Chuvai nih kha Kristian awm lo kan tih kher chu. Chung mi te bei tur chuan Pu Rinkima te nupa kan han tir a, tawng an han zir chawp ta a, Pathianin mal a sawm a, a chhe vel a mi hnam hrang hrang tunah hian Rawngbawlpui tur mi 30 vel min pe ringawt tawh tun thla nih chung hian anmahni kan target tak tak kawl ho kha kan la lut lo. Tah chuan an zingah han lut tur chuan kawl tawng thiam a ngai si a, kan missionary ten chakma leh bru bak an thiam bawk si lo a. Engtin nge kan tiang kan tia kan tawngtai a tunah hian Pathianin kawl tawng thiam deuh mai pakhat kha bung tlang lamah min pe leh tlat mai a, chu chu kan ruai anga tikhan kan luhkhung anga helai inchheh vel mai pawh hi In thlir loh chuan in hmu lo ang. Va kal pawh ni ula, hmun va en ula in vei viau ang. In va thleng ang e, Zorinpui, Zochachhuah an tih kha Mizoram ramri pel dawnah chiah khan kawngsirah Buddhist temple lo ding luah mai ang. Pathian thu tang chuan ṭah zawih zawih na chi ni tawh. Chuvang chuan kan dah chhuah a ngai a, kan dah loh chuan ram tulna kan hmu lo. Zawl nuam bial a ka awm lai khanin ka an hmunah khuan nu pakhat Pathian ram vei deuh mai hi awm a, pi ro luahpui in tia. Zu kal pawh hianin Pathian thu hi duh khawp a, kan ti ti kan ti ti a, zanah te kan tlaivar dawn dawn mai a. Tum khat chu hei huan thlai hi nei tha thei em em mai a, kawmthlangah hian duah hluah hluah a, pastor zu kal pawh hian Kan duh tawk kan ei bakah hawn tur tam tak kan nei a, kum khat chhung erawh chu pakhat mah thar lo hnim char mai a. Ka zuk dak chhuak a, ka zawt a ni, Ngati nge Pi Roluahpui, i huan khu kumin chu thlai reng reng thar lo hnim ringawt mai ka ti a. Nia, kumin chu maw mak lutuk, ka zuk en thin a, huan thlawh ka tum apiang hian Lalpa huan a hnim zawk tih hi ka thinlung a awm a, Bible na hian ka chhuak leh thin a. Eng. Mah ka thar ta lo nih khu, mahse a that ve na chu khumi ka hmuh piang khuan Lalpa huan hnim ziai min hmuh tir a, chawl lovin min thawh tir a ni ti. Vawiinah hian kan chhungkaw buai, kan insak laklawh, ka zirlai laklawh, thil tam tak kha nangmah i in en chuan buai i nei nga, hun thawl i zawnga Lalpa rawng i bawl i tum chuan hun thawl i nei ngai lovang a, i pawisa chuang atanga rawng bawl i tum a nih chuan i nei ngai lovang a. I chanai atang khan Lalpa rawngbâwl nana ai tam in sik chhuak leh la, i hun neih lai ngei kha Lalpa tan pe ve la, dak chhuak ve la, ram tul zia hi i hmu dawn a ni. A tawp bera ka sawi duh chu dak ulang tih hian ram tulna hre tur ringawtin a ni lo. Bible-ah hian hei a lehlin dan hrang hrang awm thei a, lift up your eyes tih ten an dah a, chumi awmzia chu in mit khan meng zang deuh teh u tihna a ni mai. Davida chuan, Tlang lamah te khian ka mit ka len chho vang a, khawi mi nge mi tanpuina tur lo thleng ang a ti ang khan, kei erawh chuan ka Lalpa lam ka hawi ang a, a hnen atangin chakna ka hmu ang a ti ang khan. Lal Isua'n dak ulang a tih hian a ram tulna hre tura vei tura min tih reng a tihna ringawt ni lovin, Lalpa hnen atangin tanpuina dil rawh u, Lalpa lam hawi rawh u, au rawh u, a tanpuina dil rawh u, A duh zawng hi Kohhran ten thupui bera inneih phawt chuan a tihtir ngei ngei ang che u tih theihna hian a thuam ang che u tih ang khan dak chhuak ila, ram tulna hria ila, chu chuan veina thinlung min neih tir se la, engmah kan nih loh zia te, kan thawh theih loh zia te min hriat tir ang a, kan chhehvel a ring lo mi ni tiin a sang tam mual liam te min hmuh tir ang a. Kan thinlungin a vei em em ang a, chutah chuan Lalpa lam kan hawi ang a, kan mit kan len chho ang a, Lalpa min tanpui rawh, Lalpa min ti chak rawh, i thlirna mit atangin heng mite hi min thlir tir rawh kan ti ang a, chumi veina atang chuan rah awmze nei zawkin rawng kan bawl thei ang a, Thlarau bo tam tak Krista hnenah kan hruai zel dawn a ni. Zaninah hian han sawi dawn hian e tam lutuk. India hmarchhakah ringawt pawh hian A hnam bil angin chanchin tha la dawng lo hi 2000 chuang an la awm. Tunah hian Christian percent hi India hmarchhakah hian maw 2% 2% chauh Christian kan la ni. A bak 98 chu Hindu te, Muslim te, Buddhist te an la ni. Tan lak ngai tam lutuk. Chuvangin India hmarchhak ringawt thlir pawh hian a tam lutuk. Dak ulang lo te en rawh u. Min tih mek lai hian khawvelin min awi mu a, thu takin kan thinlungah hmun a chang lo a, mahni duh duh a nun duhna in min han hrual vel a, tiang khan Pathian ram tulna hmu lo ten tam tak kan awm a ni. Chuvangin he kan convention chhungah hian Pathian ram tulna leh veina thar a kan neih theih nan a thu kan ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan zai hruaitute lo chhuak ula, thalai ho hian hei hi in la sa thiam veng chu maw, kan velah buh lak tur tam ka hmin ta e, 390 anmahni a turin kal la, Lalpan na pui ang che i chakna ring lovin Lalpa chakna chu ring zel ang che tiin he hla hi kan sang 390 kan sak zawh ah. Malsawmna ka sawi anga kan inkhawm hi kan ti tawp dawn nia. Kan vela bulak tur tam taka min ta e. Anmahni a turin ka la. Lalpan na pui ang che i chakna ring lovin. Lalpa chakna chu ring zel ang che. Lalpa hmangaihte an ral mek. An ni pui turin ni kal la nge puitu an ngai em e. An boral zawh hma hian kal thuai la va thawk rawh an tan ni a kiam e. Thlarau chhiar se lo boral tur chu i hmangaih lovem ni pakhat tal rawn hruai rawh. Dak chhuak la en vel teh tanna hre lo te hi Lalpan a tlan chu an hre lo. Muang takin an la thu. Hruaitu turin tumah an awm lo. Thandamtu an hre lo. Anmahni hruai turin Lalpain a duh che. Engtik nge Isua hma an kun a? An tlantu tih chhia in ka lalna hming fakin. I thaw lo avangin tam tak an boral e. Lalpa hmangaihte an ral mek. An ni pui turin ti kal ang e. Puitu an ngai em e. An boral zawh hma hian kal thuai la va thawk rawh an tan hi a kiam e. Thlarau chhiar sen lo boral tur chu i hmangaih lo vem ni pakhat tal rawn hruai rawh. Rak chhuak la en vel teh kan nai si lo te hi. Lalpan a tlan chu an hre lo. Muang takin an la thu hruaitu turin tumah an awm lo. Thandamtu an hre lo. Anmahni hruai turin Lalpain a duh che. Engtik nge Isua hma an kun a? An tlantu tih hria in a lalna hming fakin. Dakulang lo te en rawh u. Seng turin tuna pangin a hming a ni, a hmin a ni, a tih ang khan. Zaninah hian Lalpa i ram tulna, i hmangaihna mit atanga thlarau boral mek te thlir a, chu i veina thinlung ang chu kan lo neih ve a, i kohhran min dinchhan ang tak hi tihhlawhtina a lo awm theih nan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim awmpuina leh malsawmna chu in za hnenah tun atanga kumkhuain awm rawh se. Amen.